Pu Chairman leh Sesawng khua mipuite chibai kan buk cheu a, hei zan dar kua a ri tawh a, hemi zawh hian lunglei pan tur kan la nia. Chuvang chuan thenkhat te hnathawk mite kan nia inmut hun a ni tawh tih kan hria a ni. A sang lutuk. Duangin hun a thawl ta lo deuh a, tin khawhar chhungkua te kan awm tih kan hria a, pawi kan ti a, kan tuarpui khawp mai a ni. Helaiah kawngpui vengmawng lampangah hnuai lampangah kawngpui thar kan nei dawn a ni awm a, khawchhung tlawh se kan ti viau va, kan khawtlang hruaituten kan Chief Minister in lo zuk dawr a, keini ai maiin a lo phur zawk a tih kha kan hria a, kan lawmpui khawp chu a ni. Nikum November thla khan khilai hall ah chhun pachangah mi thar eng emaw zat kan lawm lut tawh a, hei zainah mi 415 a hmahruai chu pawh chu a ni a, kan han lawm lut leh thei tur hi kan lawm hle a, kan party te inthawhrimna inthahnem ngaihna kan lawm tak zet a, tin huaisen taka kalphung thar min dinpui duhtute ruling party ngat atang te lo kal phei hi chu inhlu leh zual a ni. Tiang chuan hei hma kan sawn zel a, a lawmawm khawp mai a. Thil reng reng hian hun bi a nei a, phun hun a awm a, phawi hun a awm tiang deuh khan kalphung thar mipui sawrkar tih te, Pathian manifesto tih te hi kan ram dung leh vangah hian kum 39 ka vahvaihpui tawh a ni. 2018 inthlan dawn khan Pathian hnenah chawlh kan dil a kan nupain kan chawlh i rem ti a nih chuan he inthlanah hian min tlak tir rawh kan ti a ni. In leh lo han enkawl ve te pawh kan duh tawh kan ti a. Amaherawhchu chhanna chu bial hniah min tlin tir a. Bial khat phei chu pakhat chu ka bial ngai a ni a, pakhat chu Chief Minister bial thin a ni a. I la chawl thei lo ve min tihna kan ngai a. Mahse phur taka kan awm laiin mla atangin min han ban leh a. India ram MP zinga an ban hmasak ber ka ni tawh a. Mizoram mla zinga an ban hmasak ber leh awmchhun kan ni leh a. Lalpa zozai e mai, kan kawng hi a bum bo lutuk, kan chau ve tawh. By election ah chuan kan tling dawn lo va a chiang a, hetah hian min tlak tir la kan chawl tawh ang kan ti a ni. Mahse ba chu tawngtai chhanna chu by election result kha a ni a, party dang zawng zawng vote belhkhawmin kan vote a phak lo va. Pathianin chawlh a la rem lo ve min tih ah ngaiin zanin thleng hian tihian in hmaah kan la ding a, Pathianin chakna te min pe zel a, hlawhtlinna te min pe mek zel a, a hun ah lo chuan thil hi a lo tih theih loh. Petera ten zankhuain len an deng a, engmah an man lo. Lalpa i thuin ka deng leng an tih meuh chuanin a hnuah hnuh tham sangha an man ta a ni. Vawiinai chuan hun biin thiam min chantir ta a, Lalpan rem a ti ta niin ka hria a. Ni danga kan thusawi kan buh che chi theh hnim hling nei zinga tla thin survive thei lo thin kha vawiinah chuan lei tha a tla ta a. Chuvangin hmun tinah zpm a thang mek a kan hria a, kan tih a ni lova, thawktu a awm a, chunglam in min pui a, divine intervention, chunglam kut hi a tel tih hi hmuh theih hriat theihin kan chiang a ni. Chutiang chuan i avangin kan sorkar ngei ang phei chu kan ti ngam hauh lo, Pathian leh mipuite thu thu a ni. Amaherawh chu inthlan erawh chu kan nghak hlel ta hle mai. Inthlan hi kan nghak hlel a ni. Zaina kan mi thar te hian min nghahhlelh tir leh zual a, he kalphung thar mipui sorkar phur tak leh hlim tak, taima tak leh rinawm taka din tlang turin lawm takin kan lawm lut a ni e. Awle, kan ram kan thlir hian eng hi nge kan chhiatpui ber pakhat chiah sawi rawh min ti ta sela, corruption kan ti awm e. He corruption ah hian a mawhphurtu ber chu politician te kan ni. Mla te, minister te chu lak luh kan nih dawnin chhia kan chham a ni. Politica ram hmangaih avangin kan lut kan ti a, politica kan luhin kei leh ka chhungte ka hmangaih avangin kan ti ngai lo. Kan ram kan hmangaih avangin politic kan khel kan ti a, tichuan lak luh kan nih dawnah thu kan tiam bawk a. Chhechham meuha lak luh ten kan ram kan hruai dan kan en chuan kum nga mla minister an nian hausak chak dan lutuk hi an hlawhin a phak loh chian zia hretu kan ni a. A nei ruk lai va hmuh kher a ngai lo. An in leh lo leh an thil nei leh an chet hmangah hian a chiang em em a. Kan ram hruaitu kan lo neih tawh te hi ani hi chu hemi lakah hian Nehemia angin a fihlim mawle. Kei zawngin Lalpa ṭihna avangin heng thil hi ka ti ve lo ti thei awm hmel kawh tur hi a vang kan ti. Chung chuan ram hmangaihna avanga thutiam meuha kan rawngbâwl tura inpe te mahin a nei ruk chuan chutiang ni ve lem lo kan official te phei chuan he laia a vengtu tur mahin huan pal hungna mahin huan thlai a pe tawh chuan official ten min mei ven tur an awm lova, kan official level ah Mi dik leh tha tak tak tam tak la inphum thep thuap mah sela, mi tam tak chu politician ten an tih dik loh avang hian sorkar hnathawk te an corrupt pha a ni. A dawt leh chuan mipui mimir kan corrupt hle a ni. Tichuan lui chu a hnar a nut chuan a mawng lam thlengin a nu thin angin, Chu rorelna sang ber atanga hlimhletna chuan Zoram mipui hi min fan chhuak ta em em mai a, mipui mimir hi kan corrupt ta a ni. Hei bazar ah thu kan sawi a, kan bazar ah te hian dikna a awm em? Kan bukna, kan tehna te hi a dik em? Engatinge Zoram harhna in a chil fo thin ramah hian duitin dik pakhat mah awm tak loh, Cubic lung dik pakhat mah awm tak loh, kan gas, kan petrol, kan buhban fai engkim kan pawt dal chho va. Vanram kai pui kan tum kan thenawm khawveng, Sunday school kan kalpui te bum reng rengin ei kan zawng a. Chiahpuam te lo chhuak a, Pathian duh lo zawnga ei zawng chungin nupui fanau chawm kan tum a, khawvel thilah hmanhlel takin kan intlansiak a, zing atanga zan thlengin kan buai em em a sum zawngin. Drugs te kan zuar a, mi fate nunna atan pawh pawi thei pawh ni sengin concrete kan sak theihna tur a nih chuan motor kan lei theihna tur a nih chuan kan pawi ti ta lova. Heng zawng zawng hian Lal Isua economy a kal a ni. Lal Isua economy chu enge ni? Enge ka ei ang, enge ka in ang, enge ka sil ang a ka fen ang, lungkham su a ti a ni. Vawiina kan lungkham em em zawng zawng hi lungkham su a ti. A ram leh a felna zawng hmasa rawh u, chung zawng zawng chu a pek bel chang cheu a ti a ni. Lal Isua economy ah chuan a ram leh a felna zawn hmasak, Pathian thuawih hmasak, a thuawitute tan erawh chuan lei malsawmna chu a ui miah lova pek belhchhah dawn a ni. Keini erawh chuan a pek belhchhah tur kan zawng hmasa tu a huai huai mai a. Jeremia bung 70 chuan kut tling lo a lo hausa chu. Varung ama tui lo awp keu ang a ni. Amah la dam laiin an hran san ang a ti a ni. Varung in a tui lo a awp keu chuan rei lo te chu an zui a, mahse an zui rei thei lo an kalsan daih mai a ni. Chutiang chuan Lal Isua tel lova a ram leh a felna zawng hmasa lova a pek belchhah tur ringawt hmasak chunga kan khawtlang develop kan tum dan te, kan ram kan inchhung develop kan tum dan zawng zawng te chuan min hransan mek a. Tui lo awp keu ang chauh mai kan lo ni ta a, kan tan phur rit a lo thleng mek ta a ni. Lal Isua economy ngai pawimawh lova, sakawr tawlailir hma sakawr dah lova, Sakawr tawlailir hnung lama sakawr kan dah tlat avangin kan ram hian chhiatna tam tak a tawk a, chung zinga a lar zual kan chhui zawi zawi ang. Pakhatna chuan intodel lohna a ni. Hmuingilna tinreng Pathian hian min tiam a, amah ringtu leh a thuzawmtute chu lei malsawmna engkim a tiam a ni. Vanruah tui malsawmna te sik leh sa engkim ei raltu lakah ka ven sak ang che u. In kal chhuak lam malsawmin in lo haw lam malsawmin a ti fai vek a ni. Heng zawng zawngah hian malsawmna chu thu ka pe ang, hnam zawng zawnga hnam hluan berah ka siam ang chu. In kut kawih zawng zawngah malsawmna chu thu ka pe ang. In zingah mi rethei reng reng in awm hauh lovang, BPL pakhat mai in awm lovang min ti kan Pathian thu hian. Chawthei laia BPL kan kiam thei miah lo te. Kan zin vei vanah hian mi ka kawm a, nangni chhung engin nge ei in zawn tih ka zawt thin a, a tul tul kan thawk tih hi chhanna lar ber a ni. Eizawnna ngel nghet nei lo kan tam lutuk, khawpuia inhlawhfak hmachhuan a pem lut, inhlawhfakna mu zo lo a thatchhia ang maia teini leng mai mai. Mangang ngawih ngawih ration lakna pawh lungngai, Christmas lo thleng tura thawhlawm tur pawh lungngai engzat nge awm? Kan per capita income an tih fo hi mimal tinina Mizo zawng zawng, Mizoram awm zawng zawng ina kum khata kan thawh chhuah pawisa a chantirin engzat theuh nge kan thawh chhuah tih hi an chawk rual a. Mik pakhatin chuti zat theuh kan chawk an thawk chhuak a ni an ti a, chu chu per capita income an ti a. Chumi tisangtu chu sorkar hnathawk te hlawh vang mai a ni. He kan per capita income atang hian sorkar hnathawk hlawh hian pai langin kut tuma eizawng 60 zet tena kan thuah chhuah chu tlem te a ni. Zoram mipui hi kan into del lo, Zainah hian kan thawmhnaw hak zawng zawng pawh hi Mizorama siam pakhat mah a awm lo. Heng kan aurinna te pawh hnam dang siam a ni, kan insakna bungrua zawng zawng pawh hnam hnam dang siam a ni. Kan ei leh bar te pawh kan chawhmeh te thlengin a ni. Sa ah kan into del lo, artui ah kan into del lo, arsa pawh kan into del lo, sangha pawh kan into del lo. Beram sa pawh kan into del lo. Bazar a ni tina kan zawrh thin ringawt hi thla khat chhunga hnam dang ta kan ei hi vaibel chhe za tam tak man a ni. A figure te te ka kawl mahse ka sawi lovang hun a duh rei. Chutiang chu kan ni a, tichuan chung chuan ei hmuhna tur nia kan rin chu ruling party lo nih ve a. khelh fuh a ni. Ruling party kan an ni ve a, Unit OB, VC member kan han ni dek dek a, thlawhhma kan han la tha duh lo nghal ringawt mai a. Eng emaw mai mai eizawn theih ah kan ngai a. Kan hlawhchhuah chu kum nga chhung hian thian pathum dangte nena step rem intawm tih vel a nia. Chumi hmu tur pawh chuan Aizawlah hian piantharna da thak khawpa zuk kal zuk kal hi a ngai a ni. A hahthlak lutuk ruling ni hi thinrimna a ni, a ruka thinrim ṭunna a ni. Vuivai reng rengin kum nga kan hmang a. Tunah eng pawh eng emaw te te chawchah a awm a awm a, chung thlahlel avanga chung chuan sala a la hruai beh, a la hlin beh eng emaw zat he khawtlangah pawhin in awm tih kan hria. Heng hi ei tham a ni lo, nupui fanau chawmna tham in nghahna tlak a awm lo. Dik taka sum lak luhna atang lo hian kan hmui ngil chuang lo, kan din chhuah pui lo. Kan thian tam tak a opposition ah kan awm rei tawh kan va bazar ang e tiin kan thawhpui engemaw zat ruling ah an lut a, a va tla tlum pawl te pawh ka hmu a ni. Contract supply an va hmu a, in leh lo tha an din a, an chhungkua a chhe lai hi ka hmu thin. Kristian chhungkua a bo nghal a, chhungkua in a rualin chaw pawh nei hlei thei tawh lo va, khatiang malsawmna kha Lal Isua tel lo development hi tu chhungkaw tan mah thlak hlelh tur a awm lo. Hman atanga kalphung thar tia kan aupui vawiin thlenga la inzui tang tang ho hi an hausa thur thur lo, an inte a tha thur thur lo, an nun a hlim zawk, an chawi a tui zawk, an mut a tui zawk, an hrisel zawk tih ka chiang tlat a ni. Chuvangin Lal Isua policy kala kan kal reng reng chuan tawrhna tawrhna a ni vek. He ram hi a in to delh lo lutuk tunah hian Pu Thangkhum phei chuanin khuang leh a vuak fungah chiah kan in to delh a ti a ni. A mangan thlak hle ni ti ro. A dawn leh ah chuan bawrhsawmna a ni. Hei hi sawi uar lutuk a awm theiin ka ring lo. Tunah hian AIDS leh cancer vei tam ber pakhatna kan ni a. Kan pakhatna nihna ringawt atang hian inenfiahna chang kan hre hlei lo va. Ngaiah kan nei a tur ve reng emaw kan ti ringawt. Bible atanga en tur a ni hei hi politic atangin ringawt a ni lo. A thu zawmtute chu hri reng rengin i puan in a hnaih lovang a tih kha. Hri reng rengin i puan in a hnaih lovang. Aikupta rama leng thin, tihdam thei lo Kaikupta khawili te kha in chungah leng ve lo anga nangmahni hawtute chungah leng zawk ang ti a nia. Vawiinah chuan AIDS, cancer, tihdam thei loh Aikupta khawili avang hian he natna pahnih avang hian chaw rualin nitin mitthi pathum kan vui ziah kan ramah hian. Heta tang ringawt pawh hian kan politic te, kan sakhuana te thlir letna tham pawhin a tlingin ka hria. A dang lehah chuan dam rei lohna a ni. Tunah hian khawvela hnam dam rei lo ber te zingah kan awm. Dam reina min tiam a, Bible-ah dam reina hi Pathian thupek tiam nei a ni. Mahse engin kan dam rei lo em em a, nikumah khan KTP Conference-ah khan KTP member 143 an thi a, kan thi hnem tual tual a, chung zinga 188 chu mipa an ni a. Thlanmuala pavalai thlan a tam tual tual a, hmeithai an pung a, fahrah an pung a, nuthlawi phei chu kan ngah ta viau mai tunah hian kan intodelhna lam a ni hei hi chu. Heta hrang ringawt pawh hian i ngaihtuah teng u. Mi ram te chu khawvel ram changkang te chu nausen a lo pian hian kum sawmkaw dam tura an ngai tawp mai ni. Chu chu an dam rei chaw rual a nih tawh vang khan keini kum 50 velah kan la awm a. Khawvela Pathian malsawmna dawng lo nasa ber hnam. Lam peih ber Pathian thu tuipui ber tawngtai uar hle kan ni ringawt mai ni. Heng hian a takin lei malsawmna Pathianin kan Bible a min tiam te min dawn tir chuang si lo va. Chuvang chuan dik lo a awm a ni tih hi kan hriat a ngai. A dang leh chuan lei kan ba nasa lutuk. Ka thupek te inzawm chuan hnam tam tak inpuk tir anga nang ni erawh chuan inpuk ve lovang a tih te kha nang leh kei hi kan ni. Hnam tam tak inpuk tir anga nang ni erawh chuan inpuk ve lo ang min tih laiin tu mah kan puk tir lo. Puk chawpin kan ram kan enkawl a, tuna kan sorkarin pawisa a puk zawng zawng hi puk velh miah lo pawh ni ilangin. Rul char char ila tun atanga kum 50 kan rul tla chauh dawn. A rapthlak viau a ni. Tun atanga kum 50 mnf pawisa pawh khi kan rul zo chauh dawn. Chu chu budget session ah pawh kan sawi kha. Tichuan India rama leiba tam ber pakhatna a zawnin kum thum chhung kan ni a. Chu chu ka sawi a ni lo a, ka sawi hi in innghahna tur a ni lo. Kan Chief Minister sawi hi in innghahna tur a ni lo. Tu sawi ang nge kan innghah dawn? Reserve Bank of India sawi hi kan innghahna tur a ni. RBI pawisa min petu, kan budget kawltu, kan man bang pawh kawltu, kan puk khawm pawh kawltu, kan man tawh zat leh kan man bang engkim chhinchhiahtu an ni. Kum tenin RBI financial statement a chhuak ziah. Chu chu khawvelin a pawm, India in a pawm, Mizoram pawhin kan pawm tur a ni. Chu chu keinin kan sawi a, pawm thei lo kan awm tlat a, kan leibat hi ka eng to vak lo kan ti na maw? Balo ang tluk deuh thaw kan ni kan la ti tral a. India rama batlem ber pahnihna kan ni te kan ti tlat a, eng chhiar kawp hi nge maw kan hman le? Engatinge chhiar kawp dik lo a kan ram mipui hi kan hmachhawn fo le? Mithiam chin zawng zawng hian tu thusawi hi nge dik zawk an hre vek. Heti khawpa leiba nasa hnam India rama ba tam ber pakhatna a zawna kum thum ngawt ni thei ram leh hnam hi Pathian thu awiah kan inchhal ngam ang em? Thlarau mi ah kan inchhal ngam ang em? Kan dinhmun hi i en teng u. Chhiarkawp dik lo mangin kan ram kan hmachhawn a, kan budget hi a inziak ang hi awih chi a ni reng reng lo, a dik lo lutuk. Kan lei bat zat tur budget session ah kan pass thin. A tak tak kan lei bat tur chu a aiin a tam daih dawn tih hre rengin kheng kan pass thin. Kan bat zat tur dik hi engatinge kan chhut chhuah ngam loh? Engatinge department ten lo thei lo a man tur kum khat chhung hlawh daih tur pawh budget ah an dah ngam loh? Dah tir phal lo tu an awm a ni. An hlawh zat theuh tur kum khat tlai rawn daih dah ta se langin kan pawisa indaih lohna kha a sang lutuk dawn a. Chu chu a lang mawi lo dawn a, chuvang chuan an kum chanve hlawh daih lek lek te leh a aia tam deuh daih te salary hetah hian an rawn dah deuh vek a. Mahni department kum tluana hlawh daih thak rawn dah hi an tam lo. Education department phei hi chuan kum khat nan hlawh daih hi an la dah ngai lovin ka hria, ka hriat sual lo chuan. Pek lo theih lo a nia hlawh te chu. Heti zat in hlawh kan mamawh dawn tih kha engatinge an rawn pho lan a kan pass mai loh. Chu chuan kan pawisa indaih lohna tur chu a tipung a nih pawhin heti zat hi kan indaih lohna tur a ni. Kan ti mai tur alawm. Zpm sorkar ka nghahlel ve na chu chhiar kawp dik nena kan ram hmachhawn hi ka chak a ni. Pathian leh mipui zarah nakum February thla kalphung thar budget kan pu lut ve thei tawh mai thei a. Chutah chuan chhiar kawp dik nen budget dik hi pharh hi ka chak em em. Kan ni ang anga lan ngam hi ka duh a ni. Mahni nihna chhiar kawp hmanga thup tum reng reng, theipui hnah hmanga inkhawr tut tut reng hi an inawm tawh. Tin, kan leilung hian a tuar bawk a ni. Rawnbungriat chang 20 chuan thil siam zawng zawng mihring ni ve lo, thil siam zawng zawng ramsa te, rannung zawng zawng te, tlang leh mual te, lui leh tlang te, a luia nungcha awm zawng zawng te, hnim hring te, a heng zawng zawng hi nuin nau a vena a tuar ang hian a rum a ni a ti a ni. Thil siam zawng zawng hi nau veiin na tuar angin an rum. An duh avanga chutiang dinhmun a awm chuan ni lova a awm tirtu avang zawk a ni a ti a ni. Tu vang nge? Evi leh Adama vang a ni. Pathianin leilunga a lalram a din kha an enkawl a, an tlukpui a, chu bawhchhiat ni atang chuan lei hian a an chhia dawng ta a. Mihring Pathian an pui a siam, khawvel enkawl tura a dah ten kan tih tur kan hlen lo avangin keini chauh hian kan tuar lo a, kan ram leilung nungcha zawng zawng sik leh sa nen vawiinah hian kan tuar mek a ni. Kan ram hi a khawngaihthlak em em a ni. Forest covered area an ti a, kan rama ngaw la awm zau lam hi budget min pek nan hmanrua an hmang a ni. Devolution of taxes an tia India rama chhiah tling khawm hi Central sorkar leh state zawng zawngin kan insem thin a. Chumi kan insemna chuan kan Mizoram bik hian 100% chu kan ngaw atanga kan dawn a ni. Forest ngah apiangin an dawng tam a. Kan ram budget kum tin Consolidated Fund of India atanga 15 Finance Commission in a min rawn pek thin hi. Heng zinga a mal khaia tam ber chu kan ram ngaw avanga kan dawn a ni. Kan ram ngaw hi a chereu tual tual ta si a. Nakinah chuan kan budget pawh hi a tlem tial tial dawn a ni. He kan point tha hi kan hloh mek avangin. Khawvel ina buaipui chu global warming, lum chak lutuk hi a ni. Khawvel pumpui hi kum tin 2.5 degree Celsius in a lum belh zel a ni. Chutih lai chuan Mizoram chu 2.75 degree Celsius in a lum belh zel a ni. Khawvel pumpui lum belhna aiin Mizoram bik lum belhna hi a sang zawk a ni. Kan ngaw kan ti chhia a, kan sik leh sa kan ti chhia a, kan luidung, rannung engkim mai kan ti chhia turin kan hrai a. Development hmasawnna ruangam kan duh a, NHIDCL ten kawng an rawn lai a. Leivung management a awm lo va, leivung a tam tehlul nen leivung ringawt te hi Israel ramah chuan a hlu lutuk, an ramah leivung a awm tawh lo. Lei an leivung mamawh chu thlawhna in ram dang atangin an phur lut thin a ni, a leiin an lei thin. Keini ramah chuan leivung a tam lutuk a kan buaipui thung a. Heng te hi spoil bank an tia, a paihna tur bik an siam thlap anga thil chi chhe lei chhe lo turin an ti phawt anga tah chuan an paih tur a ni. Kan rama kawng laina leivung zo zai hi development a hman tham a tling a, zawl zau pui pui kawng sirah hian nuam tak tak, park nuam tak tak tur te siamna tham leilung leivung hi tunah hian kan luan ral tir mek a. Heng vai company lian te hian hlauh an nei miah lo va, kan ram hruaitute mit mei ven tur an hmu lo va, an duh duh nia leivung an paih a, kumin fur lo thleng tur hi ka huphurh lutuk kei chu. Saber ka khuang kaih a nasa dawn. Mahnia sakawr dai lamah kan kal a, tuirini lui te, tuirial te, A infinna laiah video pawh an rawn tih lan kha, pakhat a fim a, pakhat a nu em em a ni. Ruahtui an dawn zat a inang reng. Pakhatah chuan lei vung a tam a ni. Chaw chuan kan lei kan kan lui chhuak a hnawh zel a hnawh zel a, nungcha ten an tuar leh mek a. Park mawi tak tak zawl zau pui pui siamna tham plan fel taka tih ni seng kan lei vung avang hian kan ram hi mawi tham a ni. Mahse forest clearance pawh la reng reng loin duhna lai laiah an paih a. India ram state dangah kal rawh u. NHIDCL ngei pawh hian hetin kawng thlangah an duh duhna leivung an hnawl liam ve miah lo. An ram hruaituten an phal ve lo. Keini chu forest clearance pawh la miah lovin kan luidung balu an la a. Kan VC te permission pawh hmu miah loin GSB an la a, lung an la a, kan lui dung tam tak an ti che reu tawh a ni tunah hian hnam dang contractor ho hian chhantu kan nei lo. Vawiinah hian sorkar nei lo ang mai kan ni. Chung ho hnathawh building and Infrastructures Monitoring Board an din a, kan Chief Minister hi Chairman a ni. Khang ho zawng zawng hnathawh en diktu tur an ni a, engmah an tih kan hre tlat lo. Tunah hian lungpui a au lo chuan lungte tal tiang deuhin kan thalai zingah nature lampang ngaisang a protection eng eng emaw pawl ding a lo awm ta a. Heng ho hian kan lui dung te hna tlangin an thian fai a, court ah te an kal a min khin sak mek a, sorkar tih tur zawk hi NGO ten min tih sak ta a, kan ram hum him an duh a ni. Heng zawng zawng hi corruption hlet vek a ni. An duh duhna leivung kan paih tir hian an pawisa sen tur nasa takin a tla hniam ang. Chu chu kan lo tangkaipui ve emaw ni dawn le? Corruption hian engkim hi a ti chhe vek a ni, a pawi lutuk. Tichuan, hetiang hianin kan ram kan ti chhe mek a tunah hian Mizoram hi a nuam lo tual tual dawn a, a pawi lutuk a ni. Chuvangin Mizorama thil siam te hi nauveina tuar angin an rum mek a, Pathian fate lo lan hun an nghak hlel a ni. He leilung pawh hian damna a mamawh a ni. Duat taka enkawltu tur a mamawh a, mihring mai hi kan na a ni lo, kan leilung chawpin kan ram hi a na tawh a ni. Chu chuan enge thlen zel kan tih chuan thlarau lam natna min thlen tawh a ni. Rama chuan tram ka tir ang, tui tram nen loin, a chaw tram na ni hek lovin, Lalpa thuhriatna tramna zawk chutiang mai khan. Centenary kan lawm lai khan Wales ram atangin an lo kal a, Wales rama an KTP leader ve khan kan biakinah thu a sawi a, a tawng ka letling a ni. An hawng thla leh a, an ti alawm. Mizo te chu enge thlarau lam, an thlarau lam nun an tel lo zawt sap sap a. E, Mizo te tluka tawngtai uar leh inkhawm uar khawvel an awm lo. An thlarau mi em em bawk a. A, public meeting ah pawh an tawngtai a, inneihna ah pawh an tawngtai a, mo lawmna ah pawh an tawngtai a, khuarina ah pawh an tawngtai a, birthday lawmna ah pawh an tawngtai a. Engkim mai hian Pathian thu hi an sawi vek mai a, tar te te pawh hian an sawi thiam lutuk an ti a ni. Ngaithlatu chuan, E, tar te te ten Pathian thu an sawi ve mai chuan a va pawiawm ve, Pathian thu te chu a zir chhuak te chauh sawi tur a ni lawm ni an ti a ni. An ramah chuan chu chuan kal dan a ni. An va buai phah awm ve an ti a. An ni chuan, E, Mizo te chuan an buai phah lo reng reng. Tu thusawi mah kha tuman an awih chuang lo, an buai lo reng reng ti. Kan pian thar dan te pawh hi kan inawih sak tak tak tawh lo ti ro. Testimony sang pui pui em pe a a, hawhawn nen emotional nen a innawr chhuak a. Ka tlu tawh dawn lo te kan han tia. Kar thum velah chuanin chak ngai kan han chak chho leh daru tawh. Sawi duh lo reng reng kha kha. A langah chuan la tui em em. Ka thianpa pawh ka thiannu pawh kha keimah ang tho a ni. Kan inhre pawp vek. Lem kan chang tlang a tumah kan sawi duh lo. Lem hi kan chang sup sup mai ni kan ramah chuanin chuvangin thlarau lam tramna pawh hianin min nang kan ti lo thei lo. A dang lehah chuan a ram leh felna zawng hmasa lova a pek belchhah tur ringawt kan zawnna lamah hian Pathianin eiraltu lakah Min ven sak duh ta lo. Malakia chuan eiraltu ka khap sak ang chu a ti a ni. Vawiinah chuan kan rila rah kan fate kan tute ngei chu eiraltu an lo ni ta a. Kan aiawh kan thlanlalte ngei chu eiraltu an lo ni ta bawk a. Ruihhlo avanga kan ramngual pho tawh zia leh Chhungkua kan nih tur ang kan nih phak loh zia hi sawi na siak lo. Pathian hian a lam kan hawi hma chuan tisa malsawmna hi min pek mai mai a tum lo niin a lang. Thla hmasa khan Set Free Ministry, USA tangin an lo kal a, kan biakinah thu an rawn sawi a. Chutan hotupa ber Gene-a chu Rev. Lalzualana a chanchin biakina introduction a pekna a sawi dan chuan America rama mi hausa tehna parukna a ni. Chu chuan a nei zawng zawng a dek ral a. KS kan tih ang te, humsual dai te, rahbi tleu te, ngawlvei khang ho tan khan Set Free Ministry an din ta a ni. Mizorama TNT tan an thawh hlawk em em. Bethesda Camping Centre tan te thil tam tak an rawn ti tawh a, khawvela a vei awm ber te zingah min dah a ni. Inkhawm banah inkawmkhawmna kan nei a, kan duh duh kan zawt a, keima'n meeting ka conduct a, tichuan kan ram min hmuh dan te engkim kan sawi. Centre in rawn hawng ve thei ngem, min rawn tihsak ve thei ngem tih lam te kha kan han zawt a, an ngaihdan ni vak lo. In ram hian, in sorkar hian vei sela, in kohhran te hian vei sela, nangmahni hi che chhuak phawt rawh u. Tichuan, thaw ho dan chu awm ang, an ti a. An sum leh pai leh eng emaw hmachhuahna khatiang rawn ti tura beiseina lampang kha chuan welcome miah lo. Kan ti ve an phut a ni. America ram atangin min rawn vei vang vang a, Set Free Ministry Mizoram Branch hi a hranpain a awm a ni. Rev. Lalzuala te kal kaihruai hi a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, tunlai te hian a chi hrang hrang a rawn chhuak leh tih te a ni. Hei avang ringawt pawh hianin kan ram hi kan harh a ngai, a mualpho thlak lutuk. Awle chutiang chu kan ram dinhmun a ni a, kan tawngtai kan tawngtai reng reng i public meeting a hun ser mangtu a kan rawih te tawngtaina te, kan party office a hun ser rawn mangtu te tawngtaina te chutah thu pakhat an cham zin ber nia ka hriat chu kan ram tlu chhe mek tung ding turin tih hi a ni. Kan ram hi tlu chhe mekah kan ngai a ni. Tundin ngaiah kan ngai a ni. Isaia chuan engtin nge sawi kha? Khatiang dinhmuna Israel ram a lo awm khan ke ler atanga lu thlengin dam lai reng reng a awm lo. Vuak duk chur te, hliam te, pan hnai la te hlirin a khat a. Chaw chu an hruaitute chuan an hmet ping lo a, an tuam hek lo a, damdawi an hnawih hek lo, a ti a ni. Chaw chiah chu Jeremia'n a lo sawi ve a, Mipuite hliam tuar chu ngaihsam takin an hruaitute chuan a tha alawm, a tha alawm an ti a, a tha hauh si lo va, a ti a ni. Helaiah Sesawng tual chhunga in WhatsApp group thenkhatah Pu Duma lo kal dawna kan ram chu a a dinhmun chu a chhe leh ngawt ang lo ti tawkin awm tih ka hria. Kan chhiatzia pawm duh tlat lo a tha lawm a tha lawm ti lui tlat ho hian kan ram thatna tur hian dal a ni. Heti kawpa kan chhiat tawh laia naupang lehkha zir pawl sarih zirlai pawhin tunge corrupt tih hi a hai tawh lo lai hian engatinge inhliah khuh ṭalh kan la tum. Ka sawi tak ringawt ho avang pawh khan kan dinhmun chhiat zia hi kan pawm mai tur a ni dawn lawm ni. Huaisen takin hei hi kan pawm a ngai. Samari mi tha kan ni a ngai, suam mang tawk kan hmu a kawng sir lehlam a hel mai hi mi fel nihna a ni lo. Jerusalem a inkhawm tura a kal avanga a puithiam leh Levia china suam mang tawk an ngaihsak thei miah lo kha Lal Isua duh dan a ni lo. Engama an ngaih lo, sakhaw mi an ngaih lo, Samari mi zawkin a rawn enkawl ta a. Chu chu min zirtir a. Khawvelah tehkhin thu chuai thei lo a lawm ta a ni. Vawiinah hian kan ram suam hmang tawk let reng hi a tha lawm a tha lawm i ti hauh suang u. Kan chhia a ni. Engtinge he hliam hi kan tihdam ang tih hi kan ngaihtuah tur a ni. Chu chu kan awm dan tur a ni tih kan hriat a ngai khawpin ka hria a ni. Chumi atan chuanin tih tur kan nei a ni. Chu dinhmun atanga kan ram a damna tur chuan enge pawimawh? Zpm chuan pawimawh bera kan hriat kan dan bu, kan Constitution number one a kan ziah chu Mizoram rorelna ah Pathian ram lo thleng rawh se tih hi a ni. Mizoram politics a Pathian ram tun din tih hi kan number one policy a ni. Tichuan, Pathian ram chu engtin nge kan din ang? Bible ah hian Pathian ram din dan tur chu Genesis atanga thupuanah hian a inziak a ni. Bible pawmpuiah hian vanram sawina, thlarau lam sawina zawng ula tlem te chauh a awm ang. A dang zawng zawng hi leia kan dam chung kan mar a phut laia Pathian ram kan din dan tur inziahna hlir a ni. Bible hi Pathianin leilunga a ram kan din dan tur atana a duhzawng leh duhlo zawng a puan chhuahna, a manifest-na Pathian manifesto a ni. Chuvangin chu Pathian manifesto anga kan ram kan enkawl chu a ngai ta a. Chu Pathian Lalram hmasa ber Eden huan a mi chu a aiawha enkawl tura a dah Evi leh Adaman an tluksan a ni. He leilung enkawlna hna hi stewardship an tih hi mihringte chungah Pathianin a nghat a, a nghahna hmasa ten an tluksan a. Tichuan Eden huan chu a lo chul zo va, amaherawhchu Isua'n ram neih a thul thei lo. Eden par mawi chul hnu tivul leh turin khawvel chhandamtu a lo piang ta a. Chu Pathian Fapa mihring a lo chang chuan a pianna khua Nazareth-ah sermon a va sawi hmasa ber a. Chu chu kan theologian te chuan Nazareth Manifesto an ti a. Chu Nazareth Manifesto-ah chuan Isua'n enge he khawvela sermon hmasa berah khan a sawi? Van ram kai dan a sawi lo. Thlarau mi nih dan a sawi lo. Riangvai te hnenah chanchin tha hril turin saltang te ti duh dah tuar te a rah be te khang chhanchhuahna hna kha a sawi a ni. Leia a lal ram din sorkar tha din dan a sawi a ni. Lal Isua hi a ni. Chumi hnuah chuan tawngtai dan tur a han zirtir leh a, I ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an tiangin lemin ti rawh se tiin tawngtai ru a ti a, Kohhran zawng zawngin chu chu tawngtai nan tunah hian kan hmang. Vanram kai turin dil ro a ti lo, thlarau changchah turin dil ro a ti lo. Van an tiangin Sesawngah hian ti a nih theih nan dil rawh u. I ram lo thleng rawh se, Sesawngah hetah tunah hian Pathian ram a lo thlen theih nan tawngtai rawh u min tia lo mawle. Leilung hi Pathian ram dinna tur a ni. Chaw chu kan hai kan hai sual deuh ta a. Thihnu thlarau lam ngaihhla kan phuah kur ngei nguai a, he khawvel hi khualzinna ram kan tia hnung lam kan chhawn tlat a, khawvel thil kohhran mi chu tel loh tur kan la ti ta lai a. Setana hian min bum nasa khawp mai kan ram ringtute hi. Khawvel nungchhawn zawngin, khawvel mausam zawngin hla kan phuah. Ka nghakhlel khawpui thar kan tia a, vanram kaite nghakhlel awm em em hian kan han lampui a, kal dawn chiah chuan kan lo nghakhlel aw zawng lo. Lalpa vanram kai hi ka hre em mai a, khawvela ka awm chhung hi min pawh sei sak leh hram teh kan ti a ni ber mai a. Nei lo chung chungin phaiah te kan kal a ti ru. Kan lo nghak hlel lem lo. Lem hi kan chang kual mai mai a ni. Vanram kan kai duh a nih chuan khawvelah a ram kan din phawt ang. Chutah chuan a khua leh tui kan ni phawt ang. Khawvela ram kan din a, khua leh tui nihna kan chan loh chuan vanram kan kai dawn reng reng lo. Chu chu Lal Isua theology a ni. Chumi a nih avangin leilunga ram din hi a ngai pawimawh i ram lo thleng rawh se. Zirtirtu te zirtirte tirh chhuah pawhin Pathian ram chu a lo thleng ta va ti zel ru a ti a ni. Chu chu kan Pathian thu hi a ni a. Chuvang chuanin chu leilunga Pathian ram din tur chuan rorelna dik a lo ngai ta a ni. Thufing bung 21 chang thum lehlin thar kha inen chuan rorelna dik te, rorelna fel te hi inthawinain Lalpan a duh zawk tih hi a chuang kulh mai a ni. Hei kan pulpit ah hian kan sermon khat lutuk a inthawina lam kan uar vak a, rorelna dik lam kan sermon ngai lo. Inthawina chu nge ni ser leh sang Pathian kan biakna zawng zawng kan khawmpui kan sakramen engkim hi a ni. Chu ai chuan rorelna dik ka duh zawk kan Pathian hian a ti a ni. Inthawina ai hian Pathianin duh zawk pathum a ni. Pakhat chu khawngaihna a ni, pakhat chu thuawihna a ni, a dang leh chu rorelna dik a ni. Rorelna dik nei si lo inthawi tlut tlut ho kha, Jerusalem Temple a inthawi tlut tlut puithiam lal leh a hote kha, kha mite tho kha Temple compound an pelh khan ram roreltu te an nia. An ram rorelna Pathian ram a thleng si lo va, he lai inkhawm tlut tlut chung sia rorelna tha sorkar tha din thei miah si lo ho khang ho inthawina kha Pathian in a pawm lo a ni. Inthawina hrim hrim a pawm lo a ni lo. Rorelna dik lo deuh kalpui chung sia inthawi ho te inthawina kha a pawm lo a ni. Amosa hnenah Isaia hnenah eng nge sawi? In inthawina zozai ka hne ta ka pawm lo. In sawma pakhat te i rawn la tawh su ka pawm lo ka hne tawh. Inkhawmpui a insawm khawm mai mai te, in inkhawmpui urhsun te, in ruat belh kut te, heng zawng zawng hi ka hua. In zai pawl pawh hi ka ning. Ka laka i hla bengchheng chu dah bo rawh tuar ka ning tawh a ti a ni. Tawngtai mo la ka chhang lawng chu ti tawp mai ni. Tuk tin kohhran tinah kan tawngtai a, kan dil hi record ta ila, kum tawpa a hlawhtling zat za zel eng zat nge chhut ila a tlem ngawtin ka ring. Tawngtai tawngtai mo la ka chhang lawng chu a ti hi kan tawng baw ta mai mawn le, Zoram thlarau mi ho hian le. Chu chu kan dinhmun a lo ni ta a. Chuvang chuanin enge ti tur a tih? Rorelna dik zawng hmasa ru a ti a ni. Chinah pawh kan ngaithla. Rorelna dik luipui anga luan kha. Kha kha Amosa chuan a kawhhmuh a ni. Isaia ve thung chuan rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuar te chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u. Insual te chu sen duk angin lo awm tawh mahse la vur angin a var ang. I milian te mihel mang ruhruh te thian an nia ti fai thla vek. An miman te lei chawi tir te mangin uaiin an in thin. Saingho khuma te an mu a, Berbulian in uaiin an in a. Hlim bung bung te hlim nei ka la ti tawp dawn a ni heti a ni. Milian nu te chuan inkawm khawm a, rawn la ula i in ang u hmiang an inti a. Khang zawng zawng kha nipui in thlasik in an nei hrang. Pathian in a hua ka ti chhe vek dawn a ti. Pathian tel lo development hian a daih rei lo. Shinar Phaizawla Nimrod-a chu lal thil ti thei tak a ni a. Pathian tel loin development ropui tak a din a, kawng chhawng tih mai mai ni lo, van tawngin Babel in sang sak a tum a ni. Kha project ang tluka project turu kha khawvel hian la awm lo reng reng. Mahse Pathianin an tawng a zuk ti danglam a, Pathian thu nena inmil lo a khawvel hmasawnna ringawt hi Pathianin ngai thei lo. Babylon ram te, Rome ram, Pax Romani an tih zawng zawng vawiinah sawi tur a awm tawh lo. Nuam an chen a, Pathian an mamawhna a bo tial tial a, tichuan an keh chhe thin. Chuvangin zpm hian. Khawvel development ringawt hi kan tuipui lo. Kan ram rorelna ah Pathian tel ve sela, Thlarau Thianghlim ngam pa sela, kan Lalpa duhdan angin rorelna hi kal sela, he ram hi kan taksa leh thlarau hi duat takin enkawl ila, tichuan tha a tih leh phal chin hi min pek belh mai zawk rawh se. Kawngpui te min pek belh rawh se, tuikhuah lian te min pek belh rawh se, a phal a nih chuan independent thlengin min la pek belh ang. Chu zawk chuan i hmasak lo tur kan hmasakna hi hei hi kan tuar mek, kan tuar em em a ni. Chutiang chuan i a, tichuan chu rorelna dik siam tur chuan mihring dik a ngai. Kalphung thar ka naupuia kalphung tha ringawt hi tawk lo. Mihring tha a ngai a ni. Ninevi khawpuiah khan tunge pawimawh ber? An puithiam lal khan, E, sim a ngai, hei zawn an simna thu a rawn tlang au pui, tiin au ang mahse an lal pan engah mah ngaih loh chuan an sim chuang lo ang. Zawna khan ko ro a lu tan ro ti sengin Ninevi khawpui khan an sim hauh lo ang. A thuneitu pa berin a sim hmasa sa i puan sinin vaivuta thu a, An ran te zawng zawng nen chuan nghei a, Pathianin a ngaidam a ni. Vawiinah hian kan NGO te, kan kohhran te chuan an tih theih tawk hi an ti an au a nau a ni. Mahse thawhtan leh inrinni inkarah hian thuneihna an nei lo. Kan upa te, kan pastor te hian thawhtan leh inrinni inkarah kan chungah thuneihna an nei tak tak lo. Chumi chunga thuneitu chu kan politician te an ni. Chutah chuan Pathian ram a thlen si loh chuan chawlhni zana sermon tha ngaihthlak ringawt avang hianin engmah kan ni thei chuang lo. Kan ram siam tha tur hian a pawimawh ber chu politician te an ni. Pathian hnenah candidate tha tak 40 min pe turin ka dil thin. Ka dil dawih khawp mai, duam lutuk min tih ka hlau a. Council-a minister tur daih mi 22 na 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 erawh hi chu. Hlepna laka fihlim tha min pe turin theihtawpin Pathian hi ka kar ve ngar ngar a, min pek a tum ni pawh hian ka hre tawh a ni, ka lawm em em a ni. Mi 12 Pathian ṭih te hian kan ram hi an ti dam thei. Nehemia anga kei zawng Pathian ṭihna avangin eng thil ka ti ve duh ka ti ve lo ti ngam Chief Minister pakhat kan neih hian Zoram hi a dam thei. Hei zawk hi kan damna a ni tih hi kan hriat a ngai a. Israel te ramah milem an bia a, biakinn an kal a, chahbi in an khar khum a, temple te chu a inkhawm thei tawh lo, an dan bu pawh a bo daih tawh, an kut pawh an hmang tawh lo, chawlhni pawh an hmang tawh lo, Christmas pawh an hmang tawh lo, Good Friday pawh an hmang tawh lo tihna a nih chu. Puithiam pawh an nei tawh lo, pastor pawh an nei tawh lo. An Bible ber pawh kha chhiar tur a awm tawh lo, a bo daih. A hnu an phiat chhuak leh mai mai ni. Chutiang dinhmuna an din lai chuan khawlaiah mi an kal tha ngam lo tih hial khawpin law and order a chhia ni. Khatiang dinhmuna an lo ding tawh kha an lal ropui Asa te, Hezekia te, Josia te chuan in siam tha sin. Mi pakhat roreltu dik a lo awm khan kawng dikah an kal a, kal hlen kut te chuan an hmang leh a, an tui lutuk an nawn tein an nawn a nih kha. Vawiinah hian kan ram tidem tur hian kan Chief Minister leh a Cabinet te an pawimawh ber. Kohhran te, NGO te khak khak ngai lo, khawmpui agenda pass fo ngai thin lo sorkar Zoram hian a mamawh. Chaw chu kan damna tur a ni. Chuvang chuan kan sim tur a ni. Zaina hian simna a pawimawh. Thimthuah ni kan insawi thaih fo mai. Tak a ni leh ni lo chu ka hre lo. Eng ang thimthuah ni pawhin min lo hrem lo tum sek sek rawh se kan Pathian hian. Kan inchhir a kan lam leh chuan min ngaidam dawn. Ka hming pawh ka mite chuan tawngtai a an sim a, a ka lam an lo hawi chuan tih kan sawi fo ti ru. Van atangin ka lo ngaithlang. An sual te ka ngaidam anga an ram chu ka tidam leh ang. Tu ram pawh tu hnam pawh ka pawt sawm vek ang ka thiat dar vek ang tiin a puan hial pawh lo puang tawh pawh ni la. Chu ram chu hnam chuan a sim chuan ka inlam let leh ang. Pathianin warning pe lovin tu ram leh hnam mah a hrem ngai lo. Simna hun a pe zel. Mizoram pawh hi warning pe loin min hrem ngawt dawn lo. Thimthuah ni pawh kan lo hma bak a ni sek sek a pumpelh theih. Kan sima kawng dik, rorelna dik, Zoram politics Pathian ram thlen ram kan din phawt chuan he thimthuah ni a lo thleng miah lo ang. Chu chu kan chan tur a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvangin i huphurh lo vang u. Zakaria Bungli chang ruk hi kan inngahna ko fo a ni a, i chakna ni lovin i thei, i thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le. He ram siam that tuma kan au mek lai hian thenkhat chuan, A, zpm pawh hi lo sawrkar se engmah an ni chuang lo ang. Corruption te chu a thuk lutuk tawh. Chuti mai mai tih reh chi a ni tawh lo. Engtia ni? Heng mite hian kan ram hi siam that a ni ang tih an hlau tlat nia mawle. Zpm hian sorkar anga dik tak hian ro a rawn rel si anga kan tan chance a awm tawh lo ang tih an hlauh vang mai mai ni. Kalphung lui sorkar din leh a, hlep ruk leh a, mahni pumpui tih puar leh a, ram lui zia kal leh kha an la kham lo a, tih nawn leh an chak vang mai mai ni. Chuvang chuanin he ram zim te Mizoram mipui hi vai ramah chuan BDO pakhat awp khawm tawk lek a ni. Chumi siam that han huphurh tlat chu tawngtai tawh lo mai sela. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tih hma chhuan chung hian Delhi-a motor pawh zat lo Mizoram-a mihring tlem te hi Pathian tan a awl lutuk. Ram zim te mihring tlem te kan awm a, kan siam tha thei ang. Corruption pawh hi a control dan tur kan duang fel thlap tawh. Kan sorkar atanga niza chhunga kan tih tur pawh schedule kan siam vek tawh. Niza chhungin corruption control a theih zia kan hriat tir dawn chu in hre em em ang. Chu chu a ni ringawt mai ni. Eiru duh hotu kan nei chuan a theih loh. Eirukna tireh duhtu hotu kan nei chuan a theih lutuk. Eiruk hi buaithlak daih zawk. Dan zawng zawng zawm lo a ngai a, a pumpelh dan zawn kawi zawn kawi a ngai buaithlak daih zawk. Tin zpm sorkar hi a tha dawn a ni. An inti tha bik min tia, inti tha bik e tih hi ka chhanna a ni. Kan tha bik tur a ni. Zpm te hi kan tha bik tur a ni. Kan sorkar din tur pawh hi a tha bik tur a ni. Kan that bik dawn lo chuan kei chu ka campaign peih tawh lo. Kan kan hrawn thin sorkar ang ringawt kan tung ding leh dawn a nih chuan Chief Minister hi ni dawn nia hetiang bawk hi a ni dawn ti se ka duh lo hrim hrim. Tiang sorkar hi ka duh lo. A aia tha Zoram mipuiin an duh tawh a nih hi. Thlemna leh sum thil tih theihna zawng zawng karah Serchhip bialin by election ah thil tha an duh tih an lantir a, sum thil tih theihna an kheng bet a. Leitlangpui mipui ten tunah an kheng bet leh a, Zoram hian tha duh tawh sin. Rorelna duk a duh a, nu hovin an duh a, thalai rual phei hian chuan an duh lutuk tawh. Corruption te hi kan ning tawh a ni. Chuvang chuan kan that zawk dawn loh chuan tia kan tih kan tih hi a ngai lo. Mipui ti beidawng leh tur mai mai ruling party hlirin kan ram an la ti chhia. Kan ram ti chhe leh tur ruling party ni leh mai mai tur hian zpm hi kan din lo. Chutiang leh mai mai tur kan nih chuan enge awmzia neih? Awmzia nei lo reng reng. Sorkar kan inthlakna Chief Minister chair a thu mihring an inthut thleng anga chu zawng chu danglamna a awm dawn chuang lo. Chuvangin keini hi chuan kan tha bik tur a ni. Hei lo vawng tlat rawh u. Zpm member te reng reng a mimal takin kan tha bik vek ka tihna a ni lo. A huhovin kan thil tih tum hi a tha a, Pathian duh dan zuiin kan ram hi siam kan tum a, Pathian malsawm duh zawng policy kan nei a, hmuh theih hriat theihin mal a sawm tih pawh a chiang a, chung zinga kan lo tel ve hrim hrim hian Tling lo tak pawh ni la, rinna chau tak pawh ni la, he ram siam that a. Zorama Pathian ram din duhtute zinga kan tel ve hrim hrim hian Pathian bawi, Pathian hmanrua kan ni ve tlat, a ropui hrim hrim kha kha. Chuvang kan zavai hian kan hlu ten an thik thu a chhia. Mi, mite thik chu a chhe em em a ni. Tun tum session ah khan kan tawng sual nawk nawk hlawm a, kei pawh ka tawng sual a, ka hre sual ve miau a, mihring kan nia thil te chu kan hre sual fo a, kan ruling mla te pawh khan an hre sual ve nasa khawp a, Pu Deputy Speaker tih tur te kha aw Lalpa an ti a, la hre sual nasa ve ve zawk a, a rawn ti leh a, Joshua na sanga sanga that a rawn ti leh a. Sawi sual ve nasa khawp mai. Mahse engin e sawi sual ni kha hre sual ni kha kan tia kan nui liam mai. Ngaidam dil rawh kan ti ve lo. Kei a hriat sual ve chu ngaidam dil rawh se an tia. E ni maw ka tia ka dil mai ni. Kan sorkar hunah pawh mnf te hi kan chhawr tangkai dawn a nia. Tun opposition kan nih lai mah heti khawp a min veng ngun peih. Ruling emaw hi min ti tawh zawk emaw ni. Min ti deuh nia ka hriatna chu session ah khan zawhna te min zawt nia mawle. Opposition engmah lo, sum pawh ngah lo puk chawpa campaign an tih te Kan nih lai mah hian tikhawp hian min chhui peih a nia. Kan sorkar hun phei chuan a min chhui tha dawn lutuk a, thil hi kan tisual ngam dawn lo reng reng a ni. Chuvang chuanin kan mnf unaute zarah hian sorkar tha tak kan din dawn tho tho, min veng zel ang an ni hian. Sorkar tha din tur chuan opposition chak te hi a tha a nia. Awle. Tichuanin e hemi hna thawk tur hian kan pung mek zel a, a mnf kawr ha, Congress kawr ha chung pawhin thahnem ngai tak tak in awm tih kan hria, eng emaw nghah te in la nei tih kan hria, kan lo nghak zel ang che u. Dar nawn hmain lo luh hman phawt chuan kan lo nghak zel ang che u. In dawn te kha kan duhsak cheu a ni. Chuvang chuanin nakinah election a han puang anga min min phuarna hrui zawng zawng hi a chat tawh dawn a ni. Chumi hunah chuan kan duhna lamah kan kal thei tawh dawn a. Chu hun chu a lo thleng dawn tho tho va. Tin, neutral rual te, party a awm kher tul ti lo pawh hi kan pung tual tual a. Rawn inen roll a, an ming rawn ziah luh kher pawh hi tul in tih loh chuanin kan nawr lui miah lo chu kan ramah neutral tam rawh se. Neutral ho chuan party ruih chilh, party ruih chilhna in a tibuai ve lo a, zalen takin an chhia leh tha hriatna an hmang thei a ni. Kan ram neutral te hi kan ram politic khel mualah hian referee an ni ka ti a ni. An nin an ham thin a ni. Neutral te duh lo zawnga foul apiang hi chu neutral in penalty an pe mai a ni. Serchhip bialah neutral avangin kan chak. LMC ah Leitlangpui mipui neutral te avangin kan chak. Hneh hnehna chu a changtu kan nia, hnehtu erawh chu mipui an ni. Chuvangin Sesawngah pawh mi neutral eng emaw zat in awm tih kan hria a, in rawn inpek kher lam kha a tul kan tih ber a ni lo, mahse min support thei. Inhawina lam apiang hi sorkar dawn, inhawina lam apiang hi he khawtlang hian a chak dawn tih kan hria. Tin, party kawr ha chung pawhin neutral thinlung pu tam tak kan awm tawh tih kan hria a ni. Khatianga ngaihtuahna zalen hmang thei party ruihchilhna in a tihbuai loh zawng zawng te, neutral mipui te he chakna hi kan innghahna a ni zel dawn a, Pathian leh mipuite chakna ah kan innghat zel dawn a, chuta innghat chung chuan sorkar tha tak kan beisei ram min petu tur kan siam theih kan inring a, vawiinah hian mipuiin beiseina an nghahna awm chhun kan ni. A then chuan E, min ring lutuk lo. Amaherawhchu an hriat tawh hnu ai chuan a anni hi ti ve phawt ila an that takin tih hrim hrim pawh hi an tam tawh a ni. Khatiang kha nia vangin a then chuan kan tih tak tak an ring a, a then chuanin la ring zeuh zo chiah lo chungin kan sorkar min duhpui em em tho va. Chutiang vel chu hlauhthawnna leh bum kan lo tawh tam tawh vangin kan ni a ni. Chutiang reng reng a lo khawsa tawh Mizo mipuite hi khaichhuah kan duh a, chutah chuan kan policy pui ber tur chu kun hnathawktute thian kan ni a, hand holding policy hmangin banah kan inkaichhuak ang a. Kum nga chungin kut tuma eizawng te, thalai rual entrepreneurship lama kal duh te, Sorkar tibuai tawh lo a mahni ke ding thei a din chhuah tir kha kan tum ber a nia, kha kha kan han holding a nia zainah kha lam kan hrut lo, hrut pawh kan hrut lo vang. Khang zawng zawng kha a awm a, tam takin in hria a, helai pawh kei ngei pawhin ka sawi zing tawh a, helai hmun ngeiah pawhin vawi duai lo ka sawi tawh a, sawi nawn pawh a tul ka ti lo va. Chuvangin a pawimawh ber chu eng pawh ni seng a ram leh a felna i zawng hmasa phawt teh ang kan ram hian. A pek bel chah tur lam hi chu i buaipui lo teh ang. Rorelna dik leh fel tak Pathianin inthawina ai pawh a duh zawk hi tung ding turin i pen chhuak ang u, mi tha te i pen chhuak ang u, vote ka thlak dawn lo tih mai mai te hi a hun tawh lo, a uiawm lutuk. Kan ram siam theihna hun, mi zawng zawng kan intluk tlanna hun lo her chhuak turah hian thil tha ti turin kan vote hi kan hmang tangkai ve ngei ngei tur a ni tih te pawh kan inchah duh a. Chuvangin kan hma lamah beiseina eng nei chungin he policy hi zpm Mizoram People's Movement a ni a, Mizorama awm zawng zawng hnam tin chi tin te telna atana kan siam a ni. Tuta bik mah a nih loh avangin kan zavai ata kan awmna tura kan buatsaih a ni angin he pawl leh a thil tum ti hlawhtling tur hian zaina kan thu ngaithlatute zawng zawng tih tak zetin kan sawm cheu ni e, ka lawm e.